ka channel a hian Thawnthu hrang hrang la si pasal tha mizo love story le thlasang te baka Naupang Thawnthu chi hrang hrang ngai nom tak tak ngai thlak tur tam tak oma adang tam tak ngai nom tak tak dang karon da bel zel dona bin lo subscribe pa lo share lo like turin ka ngen choni kalome tuna kan Thawnthu ngai thla le tur chu KAWNGKHAR HAWNGTU MIPA Naupang ti ani manla hian MIPA Naupang pakhat hi a oma a hming chu budulinek ania api nen ramhnoi bula an in tero te a an cheng dun ani api chu na thok turin ni tinin a chuak thina a chhuak dona piangin budulinek dokana khan i chaw ei tur a oma i shet le tur chu tu poin KAWNGKHAR ron kek ma sela i hon sak tur ani lawang tin a hrit zia thina tu kha chu pi chuan budulinek voin chu sup ka da sak che a zanre ei huna ilo ei don ania chuan ka thil hril fo che kha hrerangang che tu poin KAWNGKHAR an ron kikin lo hon sak reng suang che atile a api kal hnu reilo te a chuan sihal nu phakar thil ti ruk thiam tak lishka hi lokalin KAWNGKHAR chu aron kika budulinek min hriat kha khongei kongka hi min lo hon ta che aron tia budulinek chuan ai kongka hi ka hong tur ani lo ti in a lo changa lishka sihal nu chuan KAWNGKHAR chu akik char chara longai thate budulinek kongka hi ilo hong ani chuan enge ka ti tur sia em kameya hian ka chuan tirang chemole aron tia budulinek chuan angai toa lishka sihal meya chuan chu anuam ngatang a ti in angai toa ti chuan apin ni tina athu hril thin chu theinghilin kongka chu a hong ta ni chu vele sihal thil ti ruk hrat em mai lishka chu in chung a chuan a lo lut ta a enge atia irin le budulinek chu ameya a chuan ti rirengem chu tiang chuan ati hau lo mai dokan omna lama chuan a kala bola sup lo om api lo da chu a hop zo feka atlan pole tangal dai maya zanre e hun a lo ni chuan budulinek chuan ei tur anei talova tlaya api lo ho chuan budulinek kongka te hongin tue motal ina i lo lu tir lo mo ti in zota budulinek chu a trapta a chan po aril tram wang ania api hna chuan o lishka sihal nu tar kha ka lu tira ka zanria tur po min ei zo sak fekalom atia api chuan budulinek tuna chuan KAWNGKHAR i hon a mi i lu tir chuan eng thil nge thleng ti i hretawng chu tiro ale peka chuan i pi thu soi hi hrengreng la tu ma kong hon sak to reng suang che atia atu ka chuan a pi chuan a zanria turatan porridge a siam saka hei budulinek i zanria turin porridge ka siam sak chenia hrengreng ro ka chhuah bo hlanin tu ma kongka lo hon sak mi a suang che atia api chu akaliam chau ti a chuan lishka chu lo thleng vele ngala kongka chu ron kika o budulinek kongka hi min lo hon la min han lu tir te aron tia ma se budulinek chuan ai kongka ko hong don lo reng ti in lo changa lishka chuan o budulinek khongei kongka hi hong ro min hriat kha kong min hon sak chuan enge ka ti tur sia em kameya hian ka chuan tir don chenia ka ti tak tak ania aron tia budulinek chuan tuna hi chuan ameya min chuan tir tak tak ang a tiril ruwa ti chuan kongka chu avo hon sak le ta lishka chu in chunga chuan na lo luta budulинека porridge chu aron hop zo feka ameya chuan tir talo chuan atlan bole ta dei maya zanre ei hun lo ni chuan budulinek chuan ei tu anei le talo api chu tlai lo hoa budulinek ne la chuan budulinek KAWNGKHAR hongin mi elo lu tirem ti in aron zot ngala budulinek chu atrap le a chan po aril tram em wangania api hne la chuan o lishka kha ka lu tira sihal nu tar kha chuan ka porridge te min ei zo sak feka atia api chuan budulinek Naupang suan takini hi
kongkai hong le ni vai chuan ka voto ang che isiamo atia atuk zinga chuan api chuan akal main budulene ka etan chana asiam saka akal vele chuan budulene chuan api chana siam sak chu a ya atui ati khop maya chuti lai tak chuan lishka chu lokalin kongka chu aron kik dot dota budulene kongka hi hongla minhan lu tirte aron tia ma se budulene chuan a hon sak du lova achana e lai chu tuk verbula kengin lishka mu lai ngei chuan an ei vela lishka chuan oi budulene min shet kha khongain kongka hi min han hon sakte tuntuma hi chuan katiama che kameya ka chuan tir nge nge che kati tak takania tin angen na samaya chutianga angen chiam chiama wang chuan budulene chuan kongkhar chu a hon sak le ta lishka alu che chuan enge tilia irin le budilekan alu tirvele chuan anar chu chana omna bol a chuan dain chana chu eizo paile taleng meya chuta budilekan hena chuan le kamei chunga hen lo chuang to ta che kalo phuram che atita a ti chuan budulene chu lishka meya chuan a chuang ta a lishka chu in chunga chuan atlan kwal vela chuta atlan chak tula a hnuah phei chuan budulka chu alu te haya a thei to pak ngeta a in do mangai ta hialani eng thil nge thleng ti po a hriat chian ma chuan lishka chuan pon atlan chhuah puin chak tak mai dram hoi atlan puya a in akwa chuan budulene la phur len chung chuan alu pui tamaya ama fa ano te pathum te zinga chuan budulene chu da in a chhuah tir phalta I kholo maya ano te la chuan an chhaya an lo se thul budulene chuan api chu api thu alo oi lo kha poi ati na shomati em maya a trap na samai ni tlaya api lo ho chuan a in kongka lo in hong hiai mei aron huwa budulene ka te chu ate chu khuyam ma mu tur alo to silo azong kwal na se em maya mi ato te piak ne na chuan a budulene ka an lo mule mu lo te azot zela ma se tu mainan pusilo ti chuan chu pitar khongai thak tak chu atrap na samaya alung alengin ahim lo ta em mai ni nikhat chu rimoi tumtu mi pakhat akele lam thing hi chulaya chuan lokalin rimoi hi aron tum re maya chu a rimoi tum ria chuan pitar chuan atupa angei to chhuatira chu pa hena chuan khongein rimoi tum tupa hei peni hi lala rimoi chu ron tum to su I rimoi khan min ti trapalom atia rimoi tum tu chuan enga tinge ti tra cha ti in azota pitar chuan achan chu budul lineka min hria chhuat tirani ti in chu rimoi tum tu hena chuan budul lineka chanchin te hrilin tu emoin aruk chhuat dan te a hrilta chuta rimoi tum tu pa chuan pitar khongai thak enge ka ti don ti kan hrilang che karimoi tumpa ka kalvel na budulene katan kamit kalo len zau donia ka muni chuan hnena karon hruai donia atitani pitar chuan chu tiang chuan ni tiang mo ka budulene ka chu iron hruai ho ani chuan kabu tunte popichi tele he ina ka thil ne pian te hi ka semve don chenia atia ti chuan rimoi tum du chu akalta a akalna piang a chuan rimoi chu tum zela chuti pa chuan budulinek chu azong zela ma se a mu theilova atopa chuan ni kha chu ram hnuaya akal la hian mi pano pang trapri hi a hreta a han hoi kol vela atopa chuan sihal kwa hi a muta oho kalishka swal khan budulinek chu alo ru chuak ne ni don hi ano te pathum te jinga ada ve di ge don hi ka hre thwai mai ang chu atia ti chuan rimoi chu han tum le tanta atum pa chuan zoite te na zai hala sihal pakhatar tak chuan pani pathum pali chuan budulinek ani chu bel tu pakhat ani ti na zaya rimoi tumri alo hria chuan lishka chuan afa upa ber hna chuan hei ka fa pa chulai putar chu peni hi pela chumi pa chuan kalbo turin hril ro kalu tin reu mai atia ti chuan fa pa upe per chu an omna kwa tang chuan a chuaka
chu pa hne na chuan penny a pek pa chuan kanu chuan khong in ikalbo theyangem kalu nai ati ti in a han hrila rimoi tumtu chuan penny chu lak tuma a phar phei pa chuan sihal fo pa ber chu aman thuta a ipa chuan a khung maka chuta a rimoi chu tumtran le in a han zai le ta sihal pakhat tar tak chuan pahnih pathum chuan budulinek katan pali asiam ti in a zai le ta nishka chuan a fa pahnih na chu penny nen rimoi tumtu hne la chuan atir le a ani po chu rimoi tumtu chuan manin a ipa chuan a thun ve le ta chuta rimoi chu tumin zoite hian a zai le a sihal tar pakhat chuan katan pakhat dang chuan budulinek pathum pasiam ati le a nishka chuan enga tinge mo chu putar chuan ala tirik fo le ti in a fano pong ber chu penny nen atir chuak le a rimoi tumtu chuan lo man le a ipa chuan a thun le tamak maya chumi zo chuan a rimoi chu tumin a zai le ta a sihal pitar pakhat kaman thuayang che chuan budulika nen chuan budulika chuan panina asiam che e ati le ta a atopa chuan lishka chu ama nge alo chuaka ani po chu rimoi tumtu chuan alo man le maka a ipa chuan a fate kyanga a khung ve le ta chumi zo chuan a zai le ta sihal chim om tak tak pali te nung chunga man ani e chuan budulinek chuan apangana asiame atia chuta sihal kwa chuan luta budulinek lo chuak ro tina zuk awa sihal a chua dal tu turte an om to lo boka alo wak chuak theita a rimoi tumtu ron hu ve le chuan a trap ta a trap chung hian o khoi takin kapur rimoi tumtu kapi bula ho ka du ni aron tia chupa chuan ipi bula chuan ka hroi hong che ma se chumi ma chuan heng sihal chim om tak tak te hi kan hrem photange atia mol fei takhi atana chung sihal nu fa te chu a hlap ta chiam maya ani chuan chhuat tir tura nge nin budulet ne ka chunga emma anti don to lo thu an tiam na samaya chuta chupa chuan a kaltira budulinek chu api hne na hroi ho ta ni api chuan budulinek alo mu chuan alom em maya rimoi tumtu hne na chuan bu fai te bu tun popichi te le alo tiam to ang zong zong te chu apeta feka chuta tang chuan budulinek chuan kongka ahong le to ngai reng lawani ato ta